Vawiinah chuan lyrics video siam dan kan zir ang. He hemi alo lyrics video siam tur hianin application pahnih kan hmang a, pakhat chu Viva Cut Pro ania. Hemi te pahnih hi play store ah a awm ang a, mahse nin play store ah chuan a man a awm a, chuvang chuanin play store lo ami he a mod version kan hmang ang a, chhan chu mod version a nih loh chuanin ih features tam tak kha hman theih loh kha a awm ta maw chuvang chuanin umm mod version kan hmang ang viva cut hianin kan siam chhin phawt ang a viva cut ah in lut ang a tikhianin a lo awm ang a hei draft hi chu a hma siam tawh sa ang kha a ni ta create ah hian in click ang a lightroom ah hianin tihnanin hei lo hmang thei la. Next a in click ang a, chuanin tah hian second sawm ah second thum chiah default in a awm a, whatsapp status a nih chuanin second 30 min duh dawn a, chuan tihianin tawlh phei char char ang a, second 30 velah chiah khan tikhan in dah ta ang a, chuanin music khi in add duh chuan tap to add music ah hian in add in tap ang a, ah online in tihianin a awm teuh ta a, chuanin my music ah hian in lut phei ang hetah hian maw. In hla duh kha in thlang dawn ta a ni. Tin in elo khan tikhian in hmeh khan a in play thei ta maw? In duh lai chu. Ka duh ta a ni. Ka dah a fade in hi in off in in off theih ilo off lo thei ta kei chu tirah sound kha ri nghal pap se ka duh ta chuvang chuan ka off ta maw helaiah hian chuanin umm lo ni ta a ni filter chi hrang hrang a awm ve leh ta a ni tah hianin hei vfx ah hianin glitch te chi hrang hrang hei glitch a tih danin load muang ve. Glitch chuan ami ka hmang thin a, glitch chuan ah hianin chi hrang hrang a awm ta a, hre eng chi te maw hei hi in duh chuan in pawt sei in pawt tawi thei ta a, chuan hei hetah hian bawlhhlawh bawm lem hi mai awih ka hmet tawh ka hmet sual palh vfx ah hian in lut anga tawh tikhan glitch khan tikhan in duhna lai lai ah khan mai bawlhhlawh bawm lem ang kha a awm a chuanin a pawimawh leh pakhat deuh chu tikhianin a lo ta a overlay ah hian in lut ang maw overlay ah hianin ih a lo kha music player ang deuh kha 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 lyrics video te kha a awm a hei hi download theihin ka rawn dang a hei ka siam sa nia ih. After effect in computer a ka siam sa vek a ni a, chuanin tihian in duh tiat ah khanin in duh tiat ah khanin in ni lo tang a in resize ang a, chuanin blending ah hian hei helaiah hian maw blending ah hianin screen in tih ang a dum lai zawng khi bo vek dawn ta a ni maw tihian lo awm dawn ta a ni umm tikhianin a lo in a lo ang a hei hi audio hi ka lo a lo va ka lo mute lo a. Ka rawn upload ah chuanin a lo in mute vek ang. Aaa tikhian lo awm ta a. Ih entir nan title te in lo dah duh ta a lyrics tikhian tuna ka hmehna kha i hmu em aw hetah hian ah hei text tih ah khan in hmet ang a tikhian type hei lohna kha a hmu ta a modify in tih hian a thu entir nanin dah duh i lo ti ta a ni. Chuanin fonts ah hian fonts chi hrang hrang thlan tur kha amah khan a rawn keng tel ve a kei chu mahse heng ho hi chu keimah ina ka download te ni hlawm ta maw heng te hi surfing capital tih te hi ka download sa vek an ni a a download dan chu font download na kha website thenkhat ah khan in en ang a chuanin custom fonts intih ang a hei sd card ah memory ah khanin video editor pro tih folder a awm ang a chumi chhungah chuan fonts tih a awm ang a fonts chhungah chuan hei hemi ttf leh otf format hi a support ta maw a kan erawh automatic in an rawn load ve mai ang tihian fonts in hman duh ho kha in download thei ta big john te hi nalh ka ti chu slim joe te maw. Ting chi ho a slim joe te inalh em em ta a rawng kha colour sa tangin a inthlak thei a tikhian ahh chuan fonts ah hianin surfing capital hi lo hmang chin ta ila a var a intih ang aw tikhian inti lian thei a inti te thei a Tikhianin in duh zat zat in add thei hian khawi emaw khan in dang a a va lai lo ve a tawh a laiah chiah a awm ta a ni chuan hei tunah hi chuanin autograph tih hi helai velah chuan bo daih ang a chhan chu hei tlai hmaah tin in tap in tap khanin a rawn alo mai ang a lang chhawk mai ang autograph tih kha intuai phei leh char char ang a lan duh chin thleng kha tawp thleng tawp thleng rawn ta se chuan hei pawh hi ti velah hian dah ila a rawn vibrate khep mai ang dadui tih zawk hi tawp thleng tuai phei leng a umm tikhan. Kha ni mai kha zawng kha ni mai sela phawt a na hetah chuan maw chuan export tih ah hian in export anga 4K emaw 1080 emaw khan in export anga chuanin memory ah in save nghal a ni mai chuanin umm hetah hi chuan lyrics siam nan tak khan chuanin hman a nuam ka ti lo a chuvang chuanin ih inshot atang hianin kan siam chhin ang entir nan hei ka lo ka siam tawh sa kha lan ta se text ah hianin a lo ang a hello tih ang maw chuanin hei pawh hi edit ah hian a inlut ang a hei hi text animation a nia. Engtiangin nge lo lan duh? Hei chu in hmang tawh thin mai thei thenkhat chuanin thil har lutuk a ni lo a. Hetah phones chi hrang hrang a awm a, in duh danin in thiam dan khan in inthlang ang a maw nalh in tih te mawi in tih te kha in hmang ang a, hei colour a thlak na a nia khawi chin nge i duh tikhan entir nan hei i lo duh leh ta hello it's me. Emaw a in a inneih loh vek mai ang nen play chhin ang. Ti kha ni mai chuan ta tang pawh hianin music te pawh kha add ve theih vek ta a ni kei chu elo zawk kha a hman a nuam ka ti a viva cuts kha maw chuvangin viva cuts deuh ka clear kha ka hmang a hei hi khi canvas khi Ka hmeh khanin canvas khi a frame a frame siam nan a ni ta frame khi khi hmu thiam em aw ti hian ti hian a ni ta tikhian maw a background image hi image lo pawh hman theih vek ta video te pawh hman theih ta maw hei pakhat zawk ah pawh khanin draft ah save leh chhin lawk ila viva cuts ah pawh hianin video. Te pawh a hman theih vek kei chuan thlalak ka hmang a thlalak hi lightroom mobile atanga ka edit ania maw lightroom mobile atang hian landscape edit ka ngah mai tih ang hian maw nakinah hei chu hran pahin kan inzirtir leh dawn ania lightroom a edit dan hi khatiang kha a ni deuh mai zawhna in neih chuan comment ah min lo zawt tawp mai dawn ania ka lo chhang vek ang chu. Lo like sak nga, min lo subscribe sak dawn nia, ka lawm e.